ole in zavain chi bai ve kule he voin chu Chhungkua lian chua kan tuma Aizawl Peak Restaurant Skywalk an siam tharte Chhungkua in han Tlawh ve ila kan tia ruwa hmanna kan siama kan fa te he kan naute tin kan fa te Muthi te po nuam an ti khop mai an in cheina sa khop maya ti chuan Chhungkua lian chu an hun te kan ni khat ang reng sia voin chu kan phur tlang hlom khop maya nei kan fanu nu nui po chelo ang reng khop mai ini sa fel khop mai ai te apute ma ka hello hello oh hey when you can vlog charang Aizawl Peak Restaurant akan kaldona ini apute ni sa ako kordum nen Eliza po lo lang bero se Eliza bye fel aku nunui anu te ti chuan Aizawl Peak Restaurant pantur chuan kan chuak ta a tun chuma kan chuak chu kan nu le kan pa te an lo kala an ni po nuam an ti khop maya nu le pa te enge mo changa han len chua pui te khoi i local na han hruai te tin park vel han hruai te po hi nam changkang jok le nam pui thling jok te chon an lo ching thin khop maya ke ni mi zo te hi chon kan tilu tuk lova tun tum na na chu kan nu le kan pa te kan soma an ni po an phurin nuam an ti khop maya ti chuan kan in khal zela Aizawl Peak Restaurant pan chuan kan kal ta zel ani kan fa pa Eliza po apuin motor ma apoma nuam ti khop maya hei tuna kan hmu me khi foglen peng kong pui phei vel kha ani a fain mo nuam khop maya voin chu ni dang ang lo takin helai phaya hian lir thei khal tu te po an tlan chak lowa Mizorama accident tamber hi tlan chak awang te tin rui chunga lir thei khal awang te ani thina wangin kan film khur angai hle ani keima ani dik lo na le keima ani ti swala wang leo lewin tu te munun na kan lak sak thei mai ba ka aram tuile lewin midang kan siam thei ani ti hriaila chu wan lir thei khal tu te kan film khur hle angai ani le tunai kan lut tan don chi a kan nu lut ve chi a get pass nga ya en lo ti fel fai khop maya oh yes thank you yes skywalk chu ni minute and zai ok thai kha ben ve tôi so kiếm được hai chuột tụi nó chuột thấy ô nó có đúng lên nó không chép nó không le kan lut ton chi a tuna ya skywalk te kan fel korania han fel phota le ban du le minute nga chi ya rei lo du le kan ni minute nga chok ni sia kan lut pe yam te kan lut te sun pe to sak alo ba ma lo ba long không mày Skywalk hi Tlawh tuan tam khop maya hemi kan kalni po hian Tlawh tuan thanem ang reng khop maya then ka chu hlau em a kalngam lo bokwak phei te pon am boka tin thli hi thavuk vuka hlo amang reng khop maya amero chu han kalveta ka chuan a mor thleng a han kalve hrim kha acha kom vein a challenging ve ang reng khop maya Tlawh tuan tam khop mai an hnuai lam khu heti enang mai hi nilo asang khop maya khu ta ani maya a hlo amang reng khop maya helai a mor wa thleng tur hi chuan hoisen ve deuh hlek chu ngai ani Aizawl Peak Restaurant omna hi tlang asang khop maya tin hei Skywalk an han siam le zel hi he mun din tu le siam tu te hi an fak om kati khop maya YouTube pa te kan hmuwa chaina ram chheng se tak tlang sang le tlang panga te Skywalk kan tiang chi te an siama tourist tam takin an tlo pha fo thin ani chu tiang chu YouTube kan lo mu thin ang te TV kan lo mu thin ang te kan ram ngeya anom ta hi hemi tin chang the tu te le adin tu le asiam tu te hi an fakom kati khop maya tin keima ni ngai po hian kan hlut khop maya ni tin mitam takin an tlo thina Chhungkua len khothon nan te tin Aizawl khopui han thlir nan hrim te tin kalve hrim chak mi enga mozat anoma ti chuan aluman hi puitling tan cheng za an la a sum enga moza an laklu karing bokani
Aizawl Peak Restaurant na hi Tlawh sang khop maya Tlawh asan to na ka line Skywalk an la siam zuya thli chu ari vuk maya chu wangin camera noise siam tam khop maya chuan ngai thlak lo hriam deuh ni poin thlir tu ten lo he tiam ram don nia tlaw tu an thanem khop mai than khat chu hlau em ron tlaw te than khat chu bok wak phei ta the pon boka ke ro chu mun atop kan thil rama nuam veng ren khop mai vâng vâng à ê ta hi ê sang lúc tổ Aizawl Peak Restaurant hi hei pona chair te do kan te han thut ha chon na mai tur te atula ni chuan eile in te po han ti theina ngal mai tur kha anei tu te hian an lo da a ti chuan a pona tang hian hei kanau hing sanga le ka pa pon Aizawl khopuyan an thlir thla a nuam ti khop mai thli hi a vuk maya thlang lampang kan an thlir a khu bong kon te alang chiang em mai Aizawl chu alang chiang khop maya om na mun ni asanga kan sang vu mai ani boruak anuam ang reng khop mai an kan chung te po nuam an ti khop mai Aizawl Peak Restaurant kan Tlawh zo chu hun kan la nei tho boka Muthi avakalila LED park wa Tlawh kan te le a chua khan boka avoin kan leng chuak chu Tlawh tur kan nga ang reng khop mai Muthi kan lu chawa Muthi hi khofai taknin anuam ang reng khop maya ami chiang te po an polai hle ani ti a hriata an kho en kol dan a fai khop maya ti chuan Muthi park kan ti mai Muthi khua LED park Tlawh turin Chhungkua in kan phei le ta a zuang tui kong pheia kan tlan phei zela ti chuan an ding lama kan peng thla a ti chuan Muthi khua kan thleng ta a ti chuan LED park kan an Tlawh le ta ni ole hei hoin chu Muthi park an kan le LED park Muthi venga ngom khop maya sota Skywalk kan en zo to nuwa kan chuak ta ro Chhungkua helai na vale ngang kan tia ti chuan he tun an Muthi park kan om mek ani karon la kol zelang Aizawl atang na nai khop maya Aizawl khuchung ang ani a ni helai hi ngom khop mai zong tui lama kan tlan phei tar chara ti chuan kong chhuka lo oma Muthi peng alo oma ta chung kan chuk thla ti kan tlan chho le a ti chuan Muthi khua hi alo oma ni nakina a khua te po karon la zelang helai hian nei suspension bridge alo oma nei lon dul thei chi khalo oma warning hi kan share lo kang tum khata le hi mi som aya tam zo phalani lo ikiam na ne mo inti thainan le soi vak phalani lo le zo hi mi mal du thanna ni a se sur ko alo men LED le park contractor in mo purlo wang ti ni a tim khurang ai khop mai hei suspension bridge sei do mai no tan thla kan la don ani anwam non khop mai hi kamo an hoi lam ring kan la photange a sei khop mai veng mai a ki ta ken hei to pa pui khop mai ole hei suspension bridge a Eliza po nuama ti khop mai sang to khop mai hei leilam pang kan thlir lo kang khu ang ko sang lu tu khai veng mai à este literon file ya pa Gali oh yes Teddy oh ya pun Muthi park le
ใครกันนู่ปอรันเพนี่ส่วนทุ่งละมะsoหัวเลยไหมอ๋อเวงไหมอ่ะsáng không mày đứng lắc tại sân thang nó lắc ngang đừng mấy à hiện rồi về đó nè lấy tiền số lưu chưa hay đủ về đâu lắc ê lấy rồi về đón mì cần thấy tới mình ra đi cần thấy ăn khơi vang anh nị bái doang tui à em vẫn phải về tui mình đi nang kim kim mi nang trả lời tụi cái trả lời lại là bên đó nè bái bé cô ồ lấy con câu gió cái nó phồng cái bộ lên về á ole he muthi pa ka kan kal zo to kan holam pang ani a khu ta hon malama hon kan fa te kan kal boka chuan o in chu Chhungkua in len chua kan ti ve shima Muthi pa ki LED pa ka ni a department pa ka ni karinga ti chuan Muthi venga om ani a Muthi hi zong tu ya tanga kala selisi konga kala pen thak na lo nga ta chuanin ani he amun hin wam khop maya tunlai mi te kan fel to hi ka tia bol hlo engemaw han pai dar ang chi te thil eina kor ang chi pai kha kan om tam mang lawa dustbin an lo da a enkol tu te hian dustbin a takin han pai zel te hi kan changkang to ka ti khop maya faina hi chom nung zel ila ti kha kan soi du bakani kana hi kan nu nen kan on dang le che ni hi pon khula ma hon kan fa ten kala an la ve le nge le an tam khop maya ti pu wai na te oma a bo ro ke dai song mai ni Muthi pa ki an om khop mai ke ta kan nu te ka pa te fa te lo om boka se lang Eliza po nuo malo ti khop mai pi pu a Eliza bye bye te tel anu te mar sina then vela ni ai pi pu wai na te oma no pang tan nuam ani amuna fian riala motor thom ri beng cheng te khatianga ko pui bo ro ri nuai khom lawa khu lama ko hon pu in buk na te om boka no pangin nuam an te ne mani pi pu te oma thunan lo in buk boka ko ole hei hela hian in buk na te lo oma tol pasit te lo om boka no pangin nuam an ti khop maya he ta hian hei kan no te po tol ve don ani hei hi ma me tu ngai hming Mekali khoi veng Tamare acha ole Eliza tol don ne Eliza tol don helai pa khi anuam khop mai le ôi le vai khát tol leng Muthi LED pa ka ni a hei no pang no man ti khop maya mani fa te tu te han len pui ve po kha thamai thei hei in buk na te lo oma tol pasit kan ti te Eliza po no ma ti e le okay chuan tol ve don nang ni kha khoi ve ngai ni le nang ni khoi ve ngai ni nang du to ka kan len kwal to nuwa ho kan lo nei ta kan ho ma in group photo
langu kan an tia in rem chung hi rei du khop maya thingan lo tlan chele thul ti chana to pa chuan Chhungkua in group photo kan an la thei ta ram ani nuam ang reng khop maya alim om phian mai ti chuan LED park chu kan chua san ta a hlok thlak kan tia apate phei chuna jong changa kar lei leng le nga langu atia ruam man na an siam le nga la mai ro chu hun thlir zelila Chhungkua heti han len chua te Chhungkua no pang tene na han wa chu ang chi te tin nu le pa kum lama upa lam to te po han hroi chua zalen taka hun an man ang chi te hi kan tingai lawa hei hi ti ram thrinila Chhungkua in po na te po ati zual fo thrina tin tun lai tong kam takin stress kan an ti ang chi te depression kan ti ang chi te po hi hetia Chhungkua in po tal le ange mo han len chua achanga boruak te hetiang boruak kan tong fo ani chuan hetiang na nei te po hi kan thlem deuh ange mo tin ngai to na te ka seng tamai maya alimam kan tin hlok thlak kan tiang reng khop mai clear tu te in zawa in mong tha mai ule